Zanin chu hlim zan ni bawk a saw a thenin hetah pawh an tum bawk a. Awle hei zanin ah Rawpuichhip branch yma te ahh central yma leh phe department ten kum 2023 august ni 18 atanga ni 25 a lengkhawm zai intih siak an buatsaih ah khan Rawpuichhip branch yma te telin lawmman pahnihna an la a tiang chuanin hei zaninah pawh ah a aite chhin nan intihhlimna ang reng deuhin thingpui te cake te an zai a an ei a tiang chuanin ah an chhuanawm em mai a branch hruaitu te han biang biakna te kha kan nei zuai dawn a ni ah lang kim vek mai tur a ngai ila lang kim loh chuan min lo her rem sak mai sela helaia kan kawk mai ang a a tha ang e lang tho ang chu maw aw ban lo phar mai sela ah. Treasurer aw Financial Secretary a ni a Pu Zirsangzela chuan a Pu Zirsangzela bula mi hi ahh tlang ah Pu H D Lalfakawma a ni a Secretary chuan nula hi nula ah H Lalremruati Treasurer a ni a ka bula mi ka ding lam mi hi ah President a ni a chuan Vice President a ni a ka bula vei lam mi hi. Chuan Assistant Secretary tlangval H Lalmuankima hi Aizawl lamah hna avangin a awm a, ah ani chu lang thei dawn lo a ni. Le ka President hi han be hmasa ber mai ila enge rampum huap ina ah Central yma ina ruah ih intihsiakna a rawn tih khan tel kan han tum vel dan te kha committee ina a rel em mi? Aw ni e kha whatsapp ah te information kan han hria a tichuan committee na te O B ten kan han inrawn a committee agenda daila ah han tel ve te pawh a chak awm alawm le han rawt phawt mai la agenda ah hian han daila kan tia committee executive committee in lungrual takin e han tel ve ngei ngei chi nih chu an ti a tiang khan he committee in thuthlukna an siam a kan han tel ve ta kha a ni a convener te tikhan kan han siam a tiang hian ih tun dinhmun hi kan thleng ve thei ta a ni. Aw convener te kha eh engzah nge kan ruat aw an sawi mai them a duh apiang pawh khan min chhang mai ang a president pawh pawi chuang lo a. Convener kha pathum kan ruat a. Khang kha neihna tirin ruahmanna an han siam a member tur te chutiang chuanin hma kan la chhunzawm ta zel a ni. Aw chuan a hlimawm lam aah vice president kan zawt anga top ten kan han tling chho a aah tiang chuanin final ni 25 zanah kan han zai a ani pawn min tawih aah rawn tel a tang khawp mai a kan vice president pawh eng nge. Hruaitute nihna atangin ah a nuam ve viau lo maw? Nuam khawp mai. Tiang ram pum huap in elna top ten a han tlin te pawh kha a nuam tak a ni. A vawi hnihna a ni tawh tak nain ih nuam kan ti hle mai. Aw hma hian Rawpuichhip branch yma kha ah hetiang ang tho ah khanin engzahna nge kan nih tawh kha? Pasarihna kan ni 2010 khan. Aw president kha tir kan zawt lo a enge ah president nih ah midang pawn nuam vek dawn tho a member pangngai tan pawh hruaitu dang tan pawh president nihna ang phei chuan ah han chhinchhiah te pawh a nuam deuh zualin kan ring a enge nuam viau em pahnihna han nih lai vel kha. Eh a nuam khawp mai a khatiang a rampum hriat a kan khaw hming tar lan a ni kha a mihring tak pawn kan chapo mai ang a tih te pawh thil hlauhawm tak a ni a hetiang ang rampum huap a pahnihna kan han ni thei hi a ropui kan tiin lawmawm ka ti tak zet a tin kan sawi tel duh pakhat chu hetiang dinhmuna kan din theih chhan pakhat nia ka hriat a chu member te. Kan zir apiangin ih tawngtaina kan nei a, hun serh hmangtu kan inruat a, a changin kan tawngtai rual a, Pathian hnenah kan inhlan thin a, kan dilna te Pathianin pakhatna ni lo mai la ih pahnihna han hawlh thleng thei tura min hlangkai theitu hi ih Pathian a ni tih hi. Ih a hriat a, chuvang chuanin kan tawngtaina Pathian kan auhna te pawh Pathianin mal min sawm niin ka hria a, a lawmawmin ah a ropui kan ti tak zet a ni. Aw a sawi ang khan hla zir dawn piang hian hun serh hman zel a ni. Le an nula kan zawt anga eh a nuam em? Aw a nuam khawp mai. Chuan kan nula hi treasurer hi dam lohna vel khan a tlak buak chein ka hria zir eng emaw khang lai vel khanin eng nge rilru te a hreawm ve em han tel thei loh mai emaw khatiang ah a hruaitu te in lo ni sia kha laia han dam loh emaw han tel thei loh vel khan nuam eng nge nangmah kha lai vel i feel vel dan kha. Ni e thil tih pui tur ber a nia chutiang kara lo dam loh bik kha chu rilru chu kal ding duh khawp mai a mahse hei. Pathian zarah kan dam a, kan tel ve leh thei a, a lawmawm. Awle, tunah chuan kan secretary kha aw zan engzat nge kan zir hi a record chiang tak awm lo mai thei a, a hriat fuh lo deuh pawn a pawi lo va, amaherawh chu lo hre fuh nih chuan a hriat ang ang khan mi an chhang sela zan engzah nge inbuatsaih nan hian kan hman aw hun a hriat thei em? Umm zan sawm pakua inbuatsaih nan hian hun kan hmang final inbuatsaihna nen. A inbuatsaihna pawh kal thui ang reng viau va ah malsawm tlak te pawh a nia nge chuan eng nge a nuam kan ti em le pahnihna han nih hruaitu kawm atang phei chuan nuam viau tura kan ngai tho a a inzawt ve leh hrim hrim ila. Nia a nuam a hlimawm khawp mai a hminga hruaitu kan nih ve laia tiang ang event lian a kan han tiang ang thleng kan han thleng thei hi chu a lawmawm a nuam dangdai ve khawp mai. A lawmawm e tunah chuan ah financial secretary kha kan zawt ang a kan zir chhung khan kha zan sawm pakua a ni a mimal inah te pawh kan ti tho bawk a chumi chuanin engemaw chenah chuan insen chhohna kha a ti tam lo ve thei tho va amaherawh chu kal velna te leh eng eng emaw kan sen chho awm ang deuh tlangpuia kha ah a thuak thuak a kha kan inzawt lawk lo avangin a dik lo mai thei a awm ang deuh kha a hriat thei em khami kan han zir insen chho deuh kalna te nen khan. Aw a sawi tak ang khan min phal te a zarah eh pawisa kan sen tumna tam tak kha kan sen loh phah a ah hei kan ehh treasure ah hian kan la en dun chiah lo a kan han chhut thuak thuak danah chuan eh cheng sing Thum tling lo deuh chu kan seng kan han hria a kalna man nen a chhut khan chuan eh sawi tawh ang khan min phal te zarah tam tak seng tur kan ni a kha kha min phal te zarah kan min pawh hek thlak sak sak duh a ni tih kha ka han sawi duh a ni. Chuan a tawp lo kan hnaih mai ang a eng nge aww. Khatia lawmman pahnihna kan nih hnu khanin ah lawmpuina ang chi neuh neuh te pawh kha awm vein kan hria a khang te kha han sawi mai theih te kan nei hlawm em secretary tang emaw mi dang tu emaw tang khan khami lawmman min han pe lawmpuina min han pe a sum fai dik tak kha chu sawi pawh rem lo mai thei a harsa mai thei a. Umm ka lo in en lawk chiah lova ka sawi sual palh ang tih chu ka hlau ang reng a lawmpuina thil pek pawisa min pe tu te kha. Puarlal Huliana ahh Rapuichhip Welfare a kan president te tin Rapuichhip Welfare Aizawl te khanin a pawl hming khan min pe bawk a tin helai tual chhungah Pu Laikunga dawr veng te ahh Pu Jirangkhuma Partlan veng te. Aw Pu Saron Khiangte kan cashier bank M_R_B a kan cashier te tin Upa Lalzuala te ah khan min pe a ih kan sum hmuh pawh a tlinkhawm chuan a tam tham a china kan sum enkawl tuten an sawi tawh ang khanin an sum sehna tur tam tak kha min phuhru ni kha khan ih tam tak chu min save a ni tih kha a sawi kim turah ka ngai a sawi kim loh palh chuan min lo ngaidam dawn nia. Zawt chawp nawk nawk a zan inah thil te khan an ti a a hun remchang khan an zawt nawk nawk a ni a ah sum pawh kha a dang chu a lawmpuina lampang chu kan la dawng zel thei a ni tiraw chuanin eng nge tlem a ah a zaikhawm ang chi lengkhawm ang deuh te a thil. A bik deuh a han eipui emaw ang chi vel te kha tumna te awm nge a la awm em em lo ang deuh a kha president khan zawt lawk nge. Umm ni e lawm ropui taka lawm hi chu chak awm a amaherawh chu OB tena thutlukna siam ngawt theih a ni lo va. Executive Committee a thil rel zel a nih avangin Executive Committee ah te ah a lawm dan tur te pawh agenda te khan an dang a an ni thutlukna angin hruaitute chuan kan kalpui mai turah kan ngai a sum leh pai hi nia a pawisa faiin sing sarih chu kan han dawng a amaherawh chu kalpui eng emaw zat chu nei ve a chuvang chuan keini branch hi ih kawng leh lamah chuan ruai han tih hian ih cheng nuai fe hi a kal ve ngai a ngaihtuahna chu hruaitu tan chuan lu a hei duh khawp mai a an lawm a chak awm sia kuminah platinum jubilee kan lawm a ruai kan han tih atang khan a hau tak zia kan hria amaherawh chu mi pe te kan awm zel a nih te chuan khang te chu thil harsa lo turah chuanin kan ngai a chuvang chuanin ah a luang chhuak thei thei chu rawn luang chhuak zel mahse thil pek pekna lamah khan chuan kan dawng thei zel a khatiang avanga kan khawtlang te kan inhrai puar thei nih te chuanin a pawi lo a ropui lutuk a ni tih laiah kha kan sawi duh a ni. Awle a lawmawm e aw tiang khanin helaia lengkhawm zai intih siak a pahnihna branch OB kan han kawm remchan theih te chu an ni a kha kha ka inkawmna chu han ni phawt mai teh se. Branch OB te biang biakna kan neih zawh hnu khan kan khuangpu leh convener awm remchang hei convener hi nachin an sawi ang khan pathum an ni a amaherawhchu tunah hian tlangval FJ kheng te chiah a awm remchang thei a dang chu zanin an rawn kal remchang thei lo va eh kan hla hril thiam em em mai nula sawmpui pawh kha han cover zuaih kan han tum a amaherawhchu ah kan nang hman ta chiah lo deuh a ni hei kan khuangpu leh convener te hian biang biak lawk dawn a ni convener hi ti hmasa ila a tha ang e eh committee khanin convener kha an ruat a khami ah khanin ruat chhuah han nih kha a lawmawm viau rualin ah eng nge hreawmna chin leh maw han huphurhna deuh ang te kha in nei em eng nge nangmah bikah pawh. Ah nia min han ruat chhuah tirh kha chuan kei ih mi ka hre tam lutuk lo bawk nen khan ka huphurh ang reng khawp mai a ih kan committee nah pawh khan pha dawn viau na a mi khan ti tlang lui a amaherawh chu kan u te an awm a hei u thleng kima leh tlangval eh Muankima an ni kha mahsela a tirah lehkha sem chhuah bawr vel chu min la pui ve a dang zawng kha chu ih Aizawl lampangah hna tul vang ten ih min han awm san a aw driver driver ah min tan san a ti tawh mai ang ih mahni zan te pawh an chahbi kha chu rawn lek chhuah ve kha motor ah chu awm chuang lo na khatiang kha kan nia ih member te khan inruat chhuak a tirah tak khan ka hre chiang ta chiah lo 58 57 bawr vel kha kan ruat phawt a ih tah khan a tirah khan khan kal tha dawn viau na a ih kan thil tih te leh kan tul dan te inang lova a chanve hian kan inthen emaw tih tur khan a chanve an rawn kal a chanve an ah tul avangin a rawn kal theih loh a a tuk zanah a dang chanve kha a rawn kal a chanve dang kha tiang khan kan nih chhoh reng avang khan ih beidawn rum rum na te pawh kha kan nei a ih thulh mai dawn a mi tia kan rilruk tawh hnuah ih e vawi khat na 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 chu ih message hi thawn chhuak leh ila tah chuan kan member tura zirin ih i ti leh mai ang u kan ti a ih OB te leh convener te kha chuan thulh kha kan rilruk deuh tawh a ni kha mi tum pawh khan amaherawhchu chu message a private in kan thawn chhuak ta vek a tah khan in report kha 16 chauh an la ni tho va amaherawhchu a zanah kan koh khawm zanah khan ih a thei tur chu kal khawm ang u kan tih zan khan a rawn pung ta hluai a tiang khan bul kan han tan chho leh tun ih hi kan han thleng chho a theih tawp in kan han tiat in ih ruat belh te pawh kan nei chho leh a khami hnu khan ih a thei tak tak tawh tura kan ngaih chinah khan ih kan la ruat loh te eh rawn tlawm ngai hram hram thei tura kan ruat eh kan rin te kha kan ruat chho leh a hei kan khuangpu kan VC pawh tlawm ngaih chuan rawn ti hram hram a ni phei chu ka khawngaih ang reng khawp a aw chhang ah kem boruak in a nang chho a a hrawk te pawh na niin ka hria a ih in lamah te pawh i in enkawl tha em i aw vawi nei nge an kan inti nitin deuh tho a ni ih tiang chu kan ni a ih kan theih tawp kan chhuahna zar a han zo chho ni te pawh ka hria kan lawm khawp mai. Chuan convener nihna a harsatna tam tak kha in pal tlang ve ngei mai a kha a zirna thu ah pawh duh angin min tam lo va han thul lek lek pawh kha in lo tum tihna a ni maw engemaw lai chuan chutiang velah chuan an kal hram hram a pahnihna lai mai in an ni a eh a nuam ve viau em a member pangngai pawn nuam kan ti a a convener te tan phei chuanin. a let eng emaw zat khan a nawm kan ring a kha lai kha nge han sawi tui nei em a nuam viau em. Ih kei hi ka khirh khawp a ti tawp mai teh ang. Ih zani te pawh khan ka sawi dawn maw ni aw ka ti mahse ka la khek a mahse hei min kawm tak ah chuan ka han sawi chhuak ang a. Ih music hi tui deuh mai hi ka nia umm kan naupan chhoh atanga an ti chho hi kei intihsiak hi thiam lo chi ka nia. Pakhatna nih loh chuan rilru nuam thei miah lo chi ka ni ve a, ih higher ah solo competition ah pawh pahnihna ka nia, ka group ka house ka house pui te pawh kha chuan min chhuang ve khawp a ni, min vawn nasa an lawm khawp mai, ka lawm ve thei der mai lo kei lah a, tiang chi kha ka nia amaherawh chu tun tum chu mak khawp mai, ih tih danglamin ka awm ve anih dawn hi ka tia. Khatia result kan han hria umm kan han thu a kan han nghak result a han puang ropui chhip tih hming a rawn lam chiah kha chu ka ding lo thei lo a ni ih ka ka va en phei a midang pawh kha ding theuh tura ka ngaih lai khan ding kha chu pahnih vel lek kha kan lo awm a kan lo over fal deuh nge mawni ka ti ih haw hnu te pawh kha kan ngaihtuah a in lamah te pawh ka lawm ve khawp mai ih thinlung takin tun tum chu pakhatna ni dinhmun chelh lo mai la ih lawm dan ka thiam tawh a ni ka inti ve a ni. Ai lawmawm e kan convener te zar khan hi OB te mai piah lamah an OB te ai mah pawn khami hla zir chungchang kha chuan an pawimawh a chuanin enge kan khuangpu hi hei ka bulah thu a a lang reng mai a eh kha kha a tirah khan chuanin ruat kha ni chiah lova tin a tirah chuanin rilru kha a enge ka zirtir kan nih vang khan han ruat ngawt pawh theih lo a khalai khan kan khuangpu hi OB te nena in han sawi a in duh taka in thlan chhuah em mi? Umm ani hi a tirah pawh khan kan sawi tho va amaherawh chu member te hian hla hi han zir thiam phawt ila chuan khuangpu tha deuh chher chhuah tur te hi kan neih takin kan ti ve rilru a ni intihsiak lampang hawi chiah lo deuh pawh khan hun kan hmang a tin kan zir hnuah pawh eng nangni te pawhin hria anga hla dang han sak chang te pawh kan nei a kan keimahni hla thlan mai bakah tin central yma in a hla sawm an rawn dah zing ami ni miah lo te pawh kan sa a ni eh tiang khawp khan ih hmasawn zawngin central yma in a min beisei ang ngei a tih hlawhtlin Khimi a han zai ringawt kha Central yma hian min beisei a ni lova, lawmman han lak ringawt hi min beisei a ni lova. Thalai zawk te ih a thiamsa upa lampang te chu thuhran a ni a, thalai zawk ten lengkhawm zai kan eh hla kan neih ang chi te ih phuah belh a awm tawh lo an tia kha ih englo ah te pawh an rawn sawi a, program kan neih na te pawh. Heng kan neih chhunah hi chu ih Theih ang tawka thiam turin min duh avanga tiang hun, tiang programme intihsiakna rawn buatsaih hi an ni tih kan hriat avang khan ih hla thiam ber hrim hrim kha ih kan duh a tin ih lengkhawm hla zai sak tui hrim hrim pawh kan duh avangin hla dang te pawh kan han sa thin kha a ni a chuan ih sawi tak ang kha khuangpu ih chungchanga tirah tikhan kan han ti chho nawk nawk a kei te pawn Ih a hun tawp dawn hnaih ah pawh kan invuak chhuak a ni deuh ber a kan khuangpu nen hian ani hi kan dim deuh a kan duat bawk a ih tiang chuan kan theih ang tawkin kan han in eh tih chhuak ang reng thin a amaherawh chu a takah erawh chuan nang i vaw ngei ngei tur a ni kan intia tactic te pawh kan inhrilh nasa ih chumi ah chuan chutiang chuan ih kan lo awm ang a tih tikhan kan inruahman nasa ve ang reng a ih mite hriat chi miah loh ang chi te pawh kha kan hre mai thei a, amah chu sawi vek zel a ni lo vang a, ih tin kan khuangpu pawh kan duhthusam ngat kan han thlan chhuah kha a ni a, ih mite pawn an min han sawi sel nawk nawk a, khuang hnih te pawn ih tih ve awm alawm te pawh te pawh min ti a, amaherawh chu ih kan khuangpui kan duhthusam khawp a, khuang khat a han tih kha kan duhthusam a ni bawk a, khang kha mite selna karah pawh kan ti tlang hram hram ve a ni. Aw mahni tum dana kha an champion pui kha an tum ve hle a ni maw? Tum ve tawp mai. Awle khuangpu a kan khuangpu hi kan hriat theuh vangin a lo hre lo lo hre lo te pawh kan awm thei a ropui chhip V C P ni lai mek a ni. Ah khuangpu tura eh an rawn ruat che a an rawn hrilh che khanin i lo phur viau nge phur lutuk lo. A zai hi nuam ka tia solfa a ni emaw lengkhawm a ni emaw ih a nuam ka tia ka phur reng mai ka phur ka chak. Aw ni ah chuan sanghnih sawm kum khan ropui chhip hi tun ang ah tho hian pasarih na khan ni tawh a khalai khanin i han tel tawh em chuanin khuang te khuang pu i ni nge chutiang velah chuan. Aw tel tawh e khami tum pawh khan khuang pu tho ka nia khuang te ka vua. Kawngte pu ni chu. Chuan ani hi uaime hruaitu hlun ni tah chuan hruaitu i ni em nge hruaitu ni chiah lo? Ni e, kan hruai ve lai a nia. Uaime hian kum 24 hruaitu kan nia sanghnih sanghnih sawm khan President ka ni lovin ka hria, ka sawi sual ang a, a ka nihna tak kha chu ka sawi lo mai a ni. Aw a ni zarah hian khuangpu an pawimawh em em mai a ih intihsiakna ang reng reng lengkhawm angah chuan hla hril pawh a ni tho va amaherawhchu chu pawimawh ber chu khuangpu a ni a ah hla te khan la fuh thei em em mai a tiang chuanin eng nge nangmah chuanin ah hei vcp meuh tawh te in ni bawk a tin in lo sanghnih sawma pawh kha in lo tel tawh a nia ah. Han zam ve deuh tho na kha a awm em? Tun hnai intihsiakna ah khan hla han lak dawn ten an tlem a naupang deuh chu ni se la sual mai anga han tih ang te a awm ve thei em? Nge nangmah khan ah zam chuang lo ve emaw a tlem te chuan a awm han tih ang deuh kha a awm em? Ka zam lo ka chak hrim hrim a, a chhan chu nia chinah khan kan convener khan a sawi tawh a, kan zai hi Ih ka vuak chang awm a kan vuak ah min han vuak chhuak a nia ih a hma lawk khan kem ah te kan lo inhmang rim deuh a ka aw te a lo chhe bawk nen ih pawn atang ten ka ngaithla a hmun hla deuh hlek atang ten ka va ngaithla a kan convener hi kan ih hian min han chhuak lai khan ah a tempo te ah engkim kha ih kan chhinchhiah a a key te pawh kan chhin kan chhinchhiah dun vek a ih. Kan duh dan ber a kan thlan a nia ih a ki te pawh kha khi lai kha chuanin ih kan confi tawh khatin ka hria kan duh thusamin kan zai a ni ber ih kan convener nena kan tan dunna zar ah ah ka phur ka ka zam lo zai kha ka chak luah luah mi kha chuan an huphur a ni maithei a ih. Pahnih nan koh te pawh khan min koh thuai thuai se tih kha ka chak em em mai hi a mak lutuk. Ropui si chu tih lamah hi chuan ngaihtuam lutuk lo chu kan ni maw? A a siak hi kan zo ve riau a ni maw? Nia a ni maithei. A tin kan ih member te an feel em em a ih helai kan zirna pawh an insum thei lo ang a hmunah ih eng nge ni a hla thu ah an cheng a mittui tla zawih zawih zai thei te pawh tih tak takin kan zai kan feel a, khang te khan ah min ti phur a, khang khan min ti chak ih niin ka hria a, a pawng a taka nia ba va basa ngam vak phei chu ah mawi lo lam zawnga va ti vak phei kha chu kan ni lem lovin ka hria. Nia tlangpuiin keimahni ah pawh kan feel hle in ka hria a, a ropui chhip hi chu yma hun hemi khawrin ah pawh hian ah lam deuh suau suau khawp a zai mai thin kha kan ni a ni lo a mi? Nia kan lam ih suau suau zel a tha lai hi ih tun tumah pawh khan ven thawn deuh te chu kan nei a a tute emaw kha chu an rawn lam chhuak mai ang a mi veng te hian eng emaw game khel ah te a zia leh a nihna hran mang lo khan min ngai anga a insum thei lo mai palh ang tih han loh thawn deuh kha chu ih kei pawh ka nei ru deuh va amaherawhchu chu ih khatiang em thleng si lo khan fil takin tikhan kan sa chhuak thei a ih a lawmawm ka ti khawp mai. Chuan kan convener hi kan zawt leh zuai ang a top ten a kan ah ih a round khatna ni mai ang chu top ten kan kai dawn ah a kan hla han sak vawi khatna kha chuan kan ti lova eh grand finale ah kha chuanin kan convener hianin ah kan hla hril kar lakah khanin hla khan rawn hril ta zeuh zeuhin ka hria kha kha eh final te a ni tawh bawk a mi veng khan an ti chiah lo va ah tiang chuanin khalai vel kha ih lengkhawmah chuan a pawimawh bawk a intihsiakna pawh ni bawkin khami ah kha a chei mawi viauin kan hria a khalai vel kha ih han belh hrim hrim lai ih first round ang tawp lo deuh a han tih danglam hrim hrim ang kha kan lo tum rilruk em mi? Ah nia kha kha intihsiakna a nih tawh hi chuan mi rawn ah eng nge huphurhna tlem a zawng te hi chu awm lo thei lo va ih top ten kan tlin hma Ih te kha chuan kan rilru ah hian a awm pha lo intihsiakna lampang kha kan rilru in hawi ngawr ngawr a amaherawhchu top ten intihsiak dawn hma zan chiahin ih kan han zir kha hei ih kan kawngpu kan VC hian rilru dang a rawn nei a rawn sawi chhuak ta e a ni dawn teh tak e a eng nge kan lo tih miah lo nei midang pawh hi veng dang pawh khan an ti mang tlat lo a ih a tih kha chu pahnih khat kha chu hnu kha chuan ka hre leh tho va amaherawhchu Tihna chang kan lo hre lo tlang hlawm a ni. Branch dang ang te pawh khan maw ih khatah khan a nih hei chu tih ngei ngei tur a nih hi kan han tia kan han zai chhin kan han ti chhin kha a fuh ta riau hian kan hria thenkhat kan member thenkhat te phei chuan eh a tih chi lutuk eh hla thu thiam chiang lo tan phei chuan a tih chi lutuk kha min rawn ti a eh tiang khan kan han ti chho leh ta nawn a ni zan khat thil thu a han zir a nih chu ber a na. Kan khuang pu te nen in lo ngaihtuah chhuak a ni maw? Mi khua tih dan pawh ni chuang lovin keimahni ka lai kha fuh in kan hria a ni. Eh a pahnihna kan nih theihna kawng tam tak ah te pawh ni ve theiin kan hria a. Tin kan hmeichhia te pawh khan pawndum kha an han bat deuh zan mai a, kha pawh kha mawi hlein kan hria a. Chuan a tawp kan hnaih mai anga kan khuang pu ah khuang pu nihna angah. A nuam i ti viau em? A a nuam khawp mai. I lawmman han dawn lai boruak te pawh kha a nuam ka ti lehzual. A tel atan phei chuan kan record kha a ni ve zel mai, kan dam chhung kan sawi tawh tur a ni a, ah ropui hle mai a. Tiang chuanin hei zaninah OB te kan interview zuai a, eh kan interview na chu kan duh tawk phawt mai. Thil pakhat lek pawh ka sawi lawk ang. Ih hemi lengkhawm chungchang hi intihsiakna piah lampang hi tunlai ih thil ka rilru awm a awm a. Ih ropui chhip hi ih lengkhawm kan tih hemi lumen zan ang te leh yma programme hrim hrim ah hian kan zai hi a nuam tlang a. Eng hla pawh hi rawn thlang sela kan sa tui thei ang tih vel a ni. Love song pawh rawn sa rawn thlang sela tui deuhin kan sa thei ang tih vel ang kha kan ni a. Ih tin youtube lamah te leh mahni pawh khan ih ka ngawi ang ka ti viau na ka chhang leh hram a pakhat chu ih kan khawhar in len programme kan lumen zan an rawn comment na ih keimah anina khatianga hlimhlawp va bawl anga mi rawn sawi tawk te khan awm a ah kha kha chuan an duh chuan rawn sawi a ni mai a amaherawh chu Lalpa thlarau thianghlim chenna ah chuan kan tum loh dan deuhin khawvel mite ah sawi thui ta duh ila ti mai ang ah thui ti ila thui lutuk loh tur a ngai ang Pentecost ni ah pawh khatianga thlarau rawn thlen khan mite chuan zu rui angin an ngai a ni keini pawh lumen zanah a inhmeh lo mang e aw kan tih keimahni pawh kan tih ngei ngei tur kha thlarau rawn thlen tawh chuan insum ngaihna a awm lo va ih kha zan rawn comment ah te pawh khan ih a la hma hruaitu chu a mithi chhungte an ni. Ih khatianga hlimhlawp va bawlna leh mahni nuam va chen ang kha kan ni lem lo va. Lalpa Thlarau Thianghlim min chen chil avangin tun lengkhawm zai intihsiakah pawh hian tui takin kan zai theih phah a. Ih kha ih lumen zanah te kan lo zai tawhna thin ih tih tak zeta kan lo zaina thin kha ih Lalpan mal min sawm kal zel niin ka hria. Ih Lalpan mal min sawm kal zel niin ka hria. Kan khuangpu hi kawm leh zawk ila tha nge. Aw kumin hi kan sawi leh lawk duh chu ropui chhip tan kan hun kum pawimawh deuh mai kan history lo lang leh zel tur atan pawh ih kum pawimawh deuh mai niin ka hria a. Yma Platinum kan lawm a, ropui takin sial nen ih khawtlangin ruai kan ṭheh a. Tichuan a kohhran zawng hian Presbyterian kohhran hian ih kan kum za ih na centenary ih kan lawm bawk a. Tin khawtlang ang pawha kan sawi duh chu ih kum inah hian Mami district ah ih ram kang veng tha ber lawmman ih pathumna ih kan eh kan zuk la a. Tin mahnia S_D_G ih. Sustainable Development Goals ih chungchangah khan a criteria chi hrang hrang ih a tehin ih Mizoram pumah ih Village Council pathum ih thlan chhuah khan ih pathumna lawmman kan han la bawk a chutiang chuan hun ropui tak tak thil ropui tak tak in kan khua eh ah malsawmna Pathian malsawmna ah. pawh kan dawng niin ka hria a chung chu eh hei tun tumah yma rampum huap yma zaipawl intihsiakah aw lengkhawm zai intihsiakah ih lawmman pahnihna khan an la leh a ih kan khaw chhung kan khaw tan chuan ih kum chhinchhiah tlak tak niin ka hria kha kha kan sawi lang leh lawk duh a ni. Eh kan vcp rawn sawi chhuah takah chuan ropui chhip tan chuan Kum chhinchhiah tlak tak a ni a, yma in Platinum Jubilee a lawm kum a ni a, Ropuichhi Presbyterian in kum za tlin kum a ni bawk a, chutiang chuanin a rawn sawi dang kha a ni a, tin Ropuichhip ina kan la tawn phak loh rampum huap intihsiakah pahnihna kan nih kum a ni bawk a, a ropuia a chhinchhiah tlak khawp mai a, tin kan kan convener in a sawi ang khan Ropuichhip hi lengkhawm zai yma hunah te hianin kan zai tui thei em em a, mikhual rawn kal te pawh hian an sawi chu chu a takin. ah intihsiakna pawh khan a lang chhuak niin ka hria kan ti mai mai lo a ni tih te pawh kha hriat theih awm e lehkha kha kan in interview na chu han ni phawt mai teh se.